Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm somhnih pakuana collected by Joanna tluangpui marzote RSC Street. Tumha kan nei lokanga voin September ni somhnih pahnih hi kanu du tak pithang rikhumi kumsom sari pasari atlin na champapha kani a ama pualin he episode hi ka hlana ni he ni hian nu te hlutzia min hriat chuatira kumlama upadeu to ma se he ni a hian kanu ka ta na om renga risel na thatak anei theinan du sakna ka hlane kan veng tuikhur tlonga karli ngat mole kumsang ni som panga November ni som pasari kha ni a heti hun lai hian kan venga tuya ho that vak lo wangin tui kan nei lo hlom hle a Christmas te lo hnai to bok nen zan rei tak taka te zingkar khothim lai ten tui kang kan ngak thina thian hovin tui kang nga pa in tui khur chunga kan thu thap zel tui khura tanga kaninom na hi hlat bik do wangin kalpa in ka thian te ka som koi thina ni chumi tuk po chon tuk dang ang thovin zingdar lia alam ka seta tuitling mi nan lo thal zo le mananga rei deuh nga te ngai leang ti hlavin man mo de wing ka thova korlum ha in trin pui pahni le ka tui ko na man thiam chu ka la a ka thian pa som koi pa hisaping ka chuak ta a anin zon ka watlenga ka au thina a har thei reng reng lo ama zokin thoi hayange alam te setla a ti zok boxi a enga ti te shrep nge moni poilo kalsan mai teang ka ti a ka kalsan ta a tuikhur thlen ma hian kan veng ho lo oma a kota hian street light sang deuh oma ma se tuikhur chu en phachi alo hol kota tang hian tuikhur chu lang thei ani min lo om le nual to karinga ma se tu ma ka mu mai lova ka hankal hnai dewa mei che pakhat lo om hi ka muta a hol bulatang chuan ka en taringa tui chu thala akhai chuaka tui khurbula chuna leibua a thal le a leibole zela korser thlum rong da deuh to lampang hi ha a puan grey hi ching deuh tar hian a bi boka a kor chu puan bia chuna bil lut bok ka mithla hian chiang de vin kala mu thei ti chuan ka en tarenga khuala war chian lo wangin a mel tak chu ka mu thei lo tunge moni chule awa mol mai mai e tui van lai laia tin ka ngai tuare urewa hau tum chuan tui khur lampang chu ka pan pheita a chuta chunu chuan min hu vele top chota a phok deuh hru boka ka lauru deuh tatlat mai ni chu a chan po a samte kha a thur bim bem mai boxi chuta min hnung chon zong hian a dinga tui khur sira chuan a kal pheita a hau tume ti lo chuan thalwat wata hole dai ka du ta zoka a khur lam chu ka pan pheya tui ka han thal tur chuan no ka lo ken thei hil dai zuya hre deuh chung hian ka pi no kha ka lo manglok mai ka ti a ani po chuan a lu bungatin ka lam po lo hoi chuang lo chuam ninom pe ve maya tui chu ka thala ka thal kha nu loka chuan ka kot deuh tora man mo deuh chuan ka kal ta hlok hloka hol ka pel fel vel tong tia chuan ka hnunga hian min zui tu om tlat hian ka hria a hoile tarem chia boxi lo chuta rem le rem lo chuan hnung lam chu ka han en ta a khanu pui kha ka trin ko hnung zok zona tak mai chuan a lo ding run mai chu ni in hol ko street light chuan min eng khal dewa ka mita ti vai de uruaya a mel chiang taking ka mu thei lo ma se anui sun suning ka hria ka lau ta lutuk chu ka tui ko chu ka ngat sok soka ka tlan ta vak maya nung lampo ka hoinon to lo tuma tui choi tur lo kal ka tok boxi lova lalpa enga tinge thomin haitir lo ka ti rum maya ni in ka thlen chuan ka chung te tuma an lo la tho chuang lova kongka ka kal sok soka ka u bula ka mu vele taringota khowar ka ngak ta top maya ni ka chung te tho thom ka hriat ma sak bera chuan ka tho ve nga la daruk vela ni to kanu lo ni a ka thil ton engkim chu ka hril ta veka ti ngai na vaka shebik lo ni ang awa mak ve a ti ringota kan pani chuan
ka tui choi ka tlan san tak la tur chuan kang kal ta a tui kang hak po an lo om nual to a ka tui choi ka hnut chia po chuan tui ko na chia lo oma trin pui pahnih kan hmu tam hi lo a bul vela lo om te kan zo la in tu manan hu bok si lova a bo hlen taringot ani eng thom nge virem siami st kaming chu virem siami ania kumsom ni pakhat mi kani aizol veng pakhata mi om puing ka in lo ve a ka om na te hi nu parek ni in ka pi hi fele me ma ka pu ve thung chu ka pi ni jok om takani thil ho te te a hian min hau ve thin ka pi hian rem rem tin min ko mai thina ka pu thung chuan lal rem min ti thin ole a toy zong in soi tamai la an bula ka oma tanga tharuk na kumin april thla khan ka pu chu dam lo ta a Trinity Hospital a ICU a oma ka pi na om puya ke inin ka lo ngak ve thunga ICU an om zan khatna chuan eng thom ma ka shelo a zan ni na jing lam dar khat vela tangin thom ka shetan ta a atira chuan sa zu emo zo te vel mai mai emo ni ka ringa ma se ka han ngai thla chiang chu ka pi te pindan atanga ron chuak ani ti ka sheta mani om ka ni wang ka ngai thalova mu to lovin sofa phone khoing ka thua thom chu ka ngai chang pa reng bok chuta reipo sofa chun kala thuman lo ka pi te pindan kong khar hong tu om lo chu an room chunga tang hian kong kharing khari burri hi ron chuak ta ka hoi hai na samai a chan po in chunga chun keima ti lo tu man om si lo thenom te mo kong pui vel thom aniang ti do ni la jing lamdar khat bor vel ani to a eng thom ma om si lo chuta mi pa o nge ani pa chang phun bulbul thom hi an pindan chunga tang chuan ron chuak ta a minute som atanga minute som panga inkar vel chu a soi hriat thei tak tak si lo hian a phun bulbul renga ka lau lo chu ka ti mi lo ma se fia ngei ka du si ni chuta an room kong khar chu zu khong ka zu fia ta a ma se room chung chu lo pa ngai vek a ma khop mai ti chuan chu mi zan chuan eng thom ma hriat tur om to lova ma se ka mu thei ta reng reng lo mai khowar ma deo ka lo mu thlu chu ka puin ka minga lam thin da nangin ka beng bul te a hian lal rem hi ron ti a chiang khop mai a hai thei lo ka mulai po chu tho phan om loving ka thu chuak lola dar zat ka han en chu jingdar nga le minute thum chia chia lo ni nidanga jingdar nga maing ka tho thina chu mi jing ber kher chu tho ka hai chunte lo ni chuan ka lau em lova zan hun mol hi ka hu phur thin chun lam hi chu eng tin tin emo ni ka mang liam thei maya khua lo tlai zela thim hlima tang hian ka mul thin ding sur sur to mai thin atlai zela eng thom ma kala shelo ngai thadeu chuan ka mu thei ta zan ma salama ka mu tlem bok nen karlowa chuan ka mu hil ngal maya ma se jing lamdar khat bor vela thomaron om le tanta hriat chian thei tak tak ni si lo pa chang phun ri bulbul chu ka pu te pindan chunga tang bok chuan ron om le ta phun ri mai ba ka thil tlari thom thin rim dewa chuata thil kan pai ang hian a ron ri rem rum mai boka hai rual ani lo thom kha fi lu tuk tlat ka lau lu tuk chu ka tha khur veka sofa chuan ka thu khur char char maya darkar khat nu vela thom po chu ron re vele ta lau chung chung chuan room chung chu ka zu fia le nga ta ma se zan ma salam mang bokin thil tlai mo thil danglam mo engma mu tu rom lo ka lau lu tuk chu ka mungam to lova sofa chuan ka thu tlai war le ta thak mai ani chu tiang chuan jing tin dar khat le dar thumin kar vela thom chu ron om ta zia chu thom chu lau chung chung ka fia thina engma danglam mu tu rom ngai lo jingdar li vela are vele mai thina ni lau ena po ka en to lova ka lau na te chu ngai nei tumin ka beina sa thina ma se ka omero tinuam lo fau mai ka pi te chu damdoina kar ni chuang anom tareng mai chu mi chung zong chu zantin an pindana thom om thina ka ngai tu hian ka puin ka khua har hlavin min om puinia ka ngai mi maya a chan po mu thei tak tak si lo om pui tu ka nei tlat renga ni
chu tianga kapu ai siwa omatanga akar lina zirtop nia chuan chatuan ramin pansan tange nge a khata tang khan ke ro ka pa ngai thei to lova zana kamu thei ngai lova ka choye tui thei ngai lo bok ka cher chak e ma ka eng ti ma tui thei to lo mania ka om chang te hian ka mel ngai melin in ngai tu vung vung ka chinga tun thleng hian kha ka thil ton te khan ngonga neya kha ka thil ton te kha ngai tu lo ka tum thin ma se thei ngil chu har sa ka ti khop mai ka pa ngai thei ta lova ka eng ti ma tui lo e ma wangin ka pi bula ompo ka in thlasrunga kan khuwa ka chung ta bula ka ho ta dai ani ram hnuaia in hauri nun puya VSM kumsang ni som panhi kha ni a thlatir lam ni in ani le thla takero ka chiang to lo khati hun lai khan ram ria chak thlat na thinlung ka nei lian e me ma dor lama ka boilu tuk lo bok nen tin mi mal har satna lo ve bok nen mania thlat fal ka du deuh ber boka ina ka ompo hian ruma ka tom deuh chot zela har satna ka nei hi chuan mania nuam ka ti jok thina ni tu ma ti boi theilo tur hian ka sang dai thin rama hian thlathum vel zen zon chu ka kal ta lo wangwanga ma se tun hnai deuh khang ka kal chak te tlata zan khat vel ria pui turing ka thian pa ka soma ani na lo du ve bok nen kan pahnia kal tur chon kan in buat sai ta a ma se kan kal don ni tak jing ka ra ani chuam nin thul san le dai maya han thul ve ringot ka du chi mang si lo poilo maning ka kal mayang ka ti a mani chuan ka kal ta a hlavak lo boka jing choi khama chuan ka kal ta a chon hu her dar khat vel ni taing ka ria ka kal tum naram chu ka thlenga mutbu ka ken vel te chu kan siama reilo te ka thu ha chola ka ha dam ta mo tia chuan luya kalma sain chakai te ka khora abak thil dang te chiam ka ti hran lo chakai te chu ka chhuma ka choken po ka phora zanria chu ka eita a ni tlak don lai vel chuan ka phone a hla playing ka ngai thla a ka har satna te ka han ngai tu kwal vel chuan ka hnuk no kai thova mi pa e ti lo chuan ka mit tuet la zoi zoi mai chutia hla ngai thla chunga eng mo ka ngai tu chu ka lo mu hil se ka har chuan dar sari lo ri trep to ka om na lai vel chu re thangai ngai takhi ni a are lu tuk wange ka lo chin sek wang ka mu hi le lok thei lova dariat rik don trepa thomak deuh mai ka hreta ni no pang in fiam ri ka hria ka hriat na zon lama chon kan chuka zol vek hi lo ni a ma se engma ka hmulo no pang hola chu an thoma tang chuan an hlim em maya chu ti lai tak chuan nu pain hau thom ka hreta maya no pang ho chu ka du lo tin an au roi mai chuta patling nui ri te ka hrele a thing tluri te in beng thom ni om tak te no pang mangang au thom te chu tiang ka hriat ta ka chuan rang mang kheng in thla ma chuan ka chowa ka riak lo chiang te sin ka ho ngal nal ho kong ero thui du khop mai a hnuwa ka hriat le dan chuan khalai hmuna khan mi pakhatin anu pui fanau te alo that to alo ni a hmuna kha chuan a hlo om du khop mai kan thil ton dozi daos ko kesi tuna karon soi tur hi phuat chop mai ni lovin a tak nge ya ka u ne na kan ton ani a mi poite kan soi lo nan khoming le mi hring hing hi ka phuat chop mai do na khoming soi lang lem lo mai la he kan thil ton hi a taka ni zia soi nan kan khopui hming si ha district ani ti kan tar langange kan khuwa hi thingtlang kholian lem lo tak in za som nga vel om na kan ni a kumsang ni som pakwa February thla ka u ne na kan ton ani a zuiral mai tura tan chon ka ui ve ma ka in ngai tu fe nuwa tiam lo chung ka ron ziak ve roi mai ani February thlatir lamani a khuwa po vot hle keima tak hi ka pi nen chawa khosa kan ni a ka pa te zirna wang khopui laman om thung kanin hi venglai taka om ni in ate che jok lova lian lu tuk tia soi tur po ni chuang lo ka kazin eng pui kan timaya ke ai kum khata upa ka papuya fa in min lo ria pui ve thina kan pathum te in kan ria khau thin
ani takha chu ka hre chuak zo to lo kan thenom fela pan ti maya kan sarnat na wanga rei tak lo bok sop to ni a fela pa hi awan duai ve a afa te puitlin tak tak ma hian anu puiten an boral san zela anu puin hun ber nen hian fa pakhatan neya tarlam fa ni ti na ni chu duat po an duat thei thin khop mai anni hi lo nei eizong an ni ve a an kho sak po achu ti lua lo damdoin an omreng nu in lama inengkol ve to turin kholama anon ho chhota a chiang takin ka soifak thei to lo middle school kang kalhun lai vel kha ni a kim chang takin ka hril thei to kher lo cheu ma se ka hriat thei chun ang hi chu ka soivek don ani ti chuan khuwa chuan an inengkol ve renga tlai khat chu chaw deuh thuta afa tele achung te pon omvek ti chuan reipo boipui man lovina boral ta a zon ha thlak tam tak hi kan dan le hrai te hi nang vek lova a then chu khwar ina ten riaka keini lam chu kan riak kher ngai lem lo khwar ina kaushan pol sang sang ten ralna program an va mang mai thina KTP nan ral zan chuan ani ka oi ngai lo mi sei po she fo mai la takani ti rin ngai na ka hriat ngai lo ti sapielam thil chu ka ton ve tak ni zandar kwa vela ni to me kan thenom loka khuangri le zairi chu la thale a kanina lu chuak pon om zeu zeu bok thutkhom na chun kan pathum te chun kan thu thapa kan ti pa sep sep boka muchuak lam renga lang theilova kapi chuan thingpui siam la inang u a ti a keila tapek chuan a me om lo chuan ka siam pe lo ka ti tlata tuna ka ngai tu le thian kha tiang thil kha kan tong don ani ti hrenga tila chuan thingpui me chu soilo thingpui vot po ka in du hialin ania karin ni chuta ka u chuan poisa nei thu le a me chu le soita a keipon phur takin chuakang ka ti nga la mithi te ina khuangri le zairi po hriat le a launa chang po ka hre chuang lo kanin hi venglai taka omani a kanin thlanga che hian dora oma ma se stepa omlo wangin kongpang aya kan kal pheya chuta kan kal phei chu kongpui road centenary hall pia loka bolhlo paina kongpeng kan juk po thin chu kan zo tanta a numing te in kan thleng to numing te hi kong chaka oman ni chuta ka u chu ding ta choi maya keila engma hre thiam ve heklo phur takin ka kal thau thawa ka u chuan dongte dinglok te solai thu so tunge le aron ti tamaya ka en ve nga la ka han en chiang chu mishing poang ka ti lo engwak mani lowang bollo pai ho windas bin an thei hil palani don so ngai sam tak chuan ka han ti a ma se upazok le thil hre thiam jok na na chu a thla muang hlei thei lova ading le wang thina ke ning to le man mo chuan i doi lutuk dustbin mai ni so en ta che ka ti hlak hlaka ka kal chun zom le maya kong pui po na kong peng ka thlen thlak lai chuan ka u chuan minun aw le ta a dong te en chiang te dustbin ani mi lo ni o mishing ani kha aron ti ta a chu ti aron ti ta ka chuan ka om na chu centenary hall varanda lai tin ron chun pha a veilama uma puete in varanda lai tin ron chun pha bok chuta ka han en chiang chu dustbin mai chu ni lo ti ka hreta kanin hlat zong hi patling hlam nga vel chu ni o me ka han en chiang le dewa thlanglam hoi hian a thurun maya a om hnai zok ka ni boka ka mistrial lama ha ti po ka mu thei ka uero chuan a mu thei kher lowang chuta tak chuan thil hriat chhuwa ka nei ta zok mai ani kan mi thipa kor hak ngun thin deuh nen khan ai nang em ti te ka hre chuaka ka mi thlarun lang ta chuai maya ka hlau tak khop mai ka vun te chu run bol triam ma mishing pa ngai chu ni se ke yang no pang chia hlau thlabara ngai na shelo om ta chu tunge ni ti ka hriat theinang kan lama local nge yang ma se mishing pa ngai ni tlat lo ani ka u chu har chuak ma sa zo ka tangina aw ta chul maya ke po har fim ta ko kin fela pa thla kan hu tin ka aw ta chul maya lau chung ka han en le zoka che son ei lo hian a thut dan ngai na lo la thuru na ni chu lau bak leng le taprong rong chung kanin lama kan tlan chhota ni in kan va thlen chuan ka pin kan auri hria in lau thong takin kongkaron hong nga la a thla bar mel khop mai tilom zia po min zo ma chuan
felapa thla kan hmuh thu te chu tap tong zuwa zuwa chung ka hril nga la ka pi chuan in chunga kan unau chuan in pot lut vata mi in kan thu soyan hriata hlau wanga ni lau viu e ti lo chuan no pang na na chuan kan thei hil chun zom le maya zana po tui dawin kan mu le mai ma se kan thil ton hi hemi zan hian ala top mai lova a bultan na mai chau zo ka ni atuk zana chuan ko shan pol sang sang te program a zo to boka thom pom to vak lova zandariat le chan ve ve la ni to me ka pin tong tai na te nein muturin room lam kan panta a kan room hi lian nu tuk lem lova kan khum chak lo ka khuma chuan ka u mu ni chuta mu chuakin nin zem chiai chiai to tia chuan mihring thom siam ni tura moi lo khopa thom beng cheng chu kan hrele ta a kan hor dot nge nge an ber chu kan room a hian bungrol lian tham zet mai hi ron thlak se bungrua chu len ema wangin in te hial ngor che se chu tiang chu ang ber chu tiang thoma re nu chuan tuma in ti har chop ngai lovin kan tho ta sap sapa in te kha in soi si a lira nganga kan thing almera te tlu niang kan ti a light kan han on chule mak takani mak tak khati khopa thom ring le thom lian tham si kha engthil dang lam ma mu tur om lova engkim mai chu aom dan ngai ngai na lo om vekani chu ta che chuan kan vai chuan hlo nei minon thama pona kan chuak ta veka ka pate te ina kong ka po kal lem lo chuan kan nu fathum chuan kan chhota a ka pate nu pui nu le pa te pon lo riak chho niang ani pon lo oma ka pin thilom zia te han soi chuan kanu tei pa chuan kan en chiang nge ti na in ha tha sok soka kan in lama chuan en chiang turin kan chuk thlale ta ni in kan thlen chuan kan chua san da nang angina lo la oma kanu tei pa chuan han en chianga kan room le lam ka pa te room in kalte chu han hong vela engma dik lo emo thil tlai mo tak ngel po mu turom lo in chung chu kil tina en kuala rin hlel tur pakhat po mu turom lo in hnuai a hian bu che khol na pindan kan neya chuta po chuan emergency light keng chung chuan kan chuk le a kan han en chiang hloma angai te bokin bungrua te chu chuata tla hlek po om lo ani amak kan ti khop mai kanu tei pa po chuan kan rualin lo riak chho ve mai ro u ti sapialam thilani karing deuh tatlat thenom pai na lo tlo ve che upo ni thei a ti tareva keini nu fa po chuan kanin ariak ngam to lovin kan va fin ve taroi mai ani kan thil ton te hi mi soye tangin nu hlimi fanu chuan lo hre ve ni che kang a hnuam min hril le dan chuan kan mangang au thom le tap thom vel te kha an lo hril ve ve kani ti min hrila karil ru te te chuan in hriat vek chuan lo chuk wat tur ania kanin hlat lo te reng nen ka ti a mol po ka tiru khop mai keini aya u fen ni wang ka soi chuak lem lo thung keini chia kha thil pa ngai lo tong kan ni lova mi ka tangin an thil mu le hriat soi neu neu hemi tum hian soi tur tam hle bok mi dang te anga hlo om le han soi chiam tur chu om lo ma se atak nge kan ton ani ve wangin karon ser ve che u ni ka voi khat ziana ni wangin ka lo soi kwal du mai thaya khonga in ngai thlak dan tok min lo thiam sak mai don nia mei chenui ri kan hria bi rema he thil hi kumsang ni som pariat covid len ma dewa ka thian pa ne na kan ton ani lunglei khwa ka ni a ka thian pa nen bai ka in phurin lekha poimo tak la tura long tlai kang kalna kan thil ton ani a khati lai khan kumsom ni mi ka ni ka thian pa ero puitling ve thokhat to ni a chu wanga nia kanu pon min zui turin min ngen sak ngot mai ni zinga kan chuaka long tlai chu zingdar som pakhat vela kan thlenga lekha poimo kan lak tur te boi pui zung zung in tlai lamdar li vela long tlai chu kan chua san le ta a khualum nen zandai lama tlan tum kan ni thingfal khopel reta cholna waiting set ang deu rem fashion a siam hi lo oma zunram te thiar pa in kan chola waiting set a thut nan siam dan chu kong thlang lam pang hoi le kong pui lam hoi hian ani a thlang lam hoi in kan thu a tlai ni tlatur eng te chu kan thlira a moi em mai le ngal khuwa thim chal tia chon ka thian pa chon kala rota bike chu start ta a
chutia waiting set atanga bike omna lam ka pan lai chuan thlang lam panga tangin ni mai in ka ria mai chenui ri her her ri ka seta a ka ding deuh chat mai thlang lam pang chu hoi thla in ngun deuh takin kan ngai thla le a mai chenui her her ri bok chu ka shele ta nui ri ka hriat dani han soi fia deuila khoi lai taka tanga nui nge ti hriat theilova boruwa ka thli thom si kan hmu theilo ang hian boruwa ka chuan a nui ri chu zam vek ni ber hian ka hria mishing nui chu ni se mishing omna la ya khan thom chu om mai tur ani a boruwa ka nui thom chu om tlat si ni ding mewa ngun taka ngai thla ka ni boka ka hre chiang khop mai mak tak mai in ka mul thi hi ron ding ur ura lo na hian min ron man deuh thuta ka thian pa la chuan ka din deuh chu ta wang chuan man mo turin min lo ti a bai ka chuan ka chuanga engma po soi zui to lem lo chuan kholo om le ma saber troi pui sau chu kan thleng ta a hotela cho kan eya kan choi lai chuan ka thian pa bula waiting seta kan chol lai kha ni shevem ka ti chuan min nui suk pa hian iwa hlau om ve min ti tamaya nui ri kha lo sheve renga lo ni chutia kan soi lai chuan hotel nei tu nu chuan kan thil soi chu lo shefuin chiang jok chuan kan han ti ta a khalai waiting set omna kan cholna lai kha ram huai liam kon an lo ti ve thina ni a mi khwal jin vei wak ta hian eng mon lo tong ve to thina ni om me ka thian pa chuan ram huai liam kon tia ka soi kha chuan ni hlau ka ringa a tin nu no a ani ero chu jin vei wak thang ti taka kan jin na kal kong ram huai liam kon te nui ri te po kha lo she ve veka ka hlawa wangin min lo shil lo mai zo ka ni chuti chuan engma tok zui to lovin lung lei chu tluang tak le himdam takin kan thleng thei ta a khami tuma ka thil ton kha mi te ton anga hlo om chu ni lo ma se a tak nge ka ton ani wangin ka lo tar lang ve shim ani e kan ton hriat ve te rp lian na chong te kan thian ho thil ton tle ma zong karon ser ve don che u ni a pakhat na ni pui hun lai ni a kan u nawin rama fe pa mo toy khot pa mai turing kangkala thui fe kan kal nu chuan kan venga putar dam lo serious deuh te huan sira mo toy chu ka u nen chuan kan la a ra le lam ve a kan oma mo toy ka lak ve mul lai chuan ka sir lama thil ri dup tho mang hi ka hria ka phu chiang ang mai thil ka ngai tu lai takani bok nen chu thom chu thing ro zar tliak thoma ang ka ti khop maya ka han en chian la in engma mu tu reng om bok si lo thom ron chuana kha nai te mai fit som vel ba ka hla ni rin om lo koi lo lutuk chuan en kwal le chin kan tuma ka hlau bok si nen zoi kan in her le chu mishing dum ve ka in thuamang mai hi thanglama liam thlatur ka muta a ka hlau lutuk chuan ka u ka au nga la idu tok to em ho to mayang ka ti a ka han au le a ka u chuan local ro hei ka om reng a ti a au lo chuan lama chuan ka phei zela ma se a mak lutuk ka u reng alo om lo ka hlau lutuk chu man mo tokin lui lama ka chuk thla a ka hnung lama chuan phun neu ri ka shele a ka ngai bel wang mai ni ka ringa ka hoi du chuang lem lo chu ta thom chu ka shenon le ta a ka han le hoi chu ni chinami dum vek ang bok kha rang lutuka tlan niam ka mule ta a ka hlau to tak zetani chak tok chuan ka kal zela ka thlen lai po ka sheman meu lo ka zuk thlen chuan ka u chu lo thu dai to hi lo ni thok po la thaman lo chuan u ho nga lang ka ti a enga tinge iwa man mo ve chol ve ri ro min ti chuan ka hnial tlata kan ho na lam tur chu ka pan ngal chuk ka nunon zui ve ngal mai boka kha thom kha ka u hian a sheve thawangem ti te chu ka ngai tu pa neu newa kan kalna turala thui reu phian boxi ka u chu ka shil du talova thui fe kan han kal meu chuan khuwa kan lu don tareng mai eng soi set lo chuan ka u bula thom khai sheve em ka han ti a ka zo lai po ka sheman lo engmo bodeu ha chung hian a ron ti a ke chuan thom khai sheve mi lo mi ka han ti non le a ka u chuan eng thom nge a tin min zot le ta ke chuan ka zot che lom nga tinge min zo le dai ka ti a ka u bok chuan
thomi hriamo eng thom nge a han ti le ta ka chuan a hre ve lo tak tak ani don hi ka ti a ka soi zui to lem chuang lo makero ka tingang mai keima cha wing ka hria chu tum khat chu khodanga om putara damlo wa tlai lamdar thum vela a boral thu kan hria kaltumin motor vel kan boi puya sumo kan hmulawa tlai darli vela kan chuak thei shama kongre na lai tak kan thlen chuan a thim riai riai to bok nen motor lo tluang lo ve khanglang chu kan tan van doina ni mai motor siam chung chuan pona kan chuak veka kan thianu pakhat chuan min lo zun puite ati a thim tong reng si nen ka hlau ve de urewa ma se ka hlau thu ero ka hril ngam bok si lo ka kal puita a ka thianu chuan heta hian min lo hak ro o ka rei lowang a tia kal tanga la chutia keima chawa kom lai chuan ka bengbula phun sep sep thom chiang lu tuking ka heta thut maya ka hlau ngang mai ka thianu po ngai tu chang to lo chuan motor lam chu ka pan nga la chuta chuan thil mak deuh ka mule ta ni ka thianu zung chu motor bula chuan lo thureng to hi lo ni a ke mak ti lu tuk chuan izung lo em ni ka ti thora ani la chuan mak ti zeta minen kal chung hian ka zung reng reng lo a ti tamaya mi rap tak zet ka ti ngai na shelo chuan zun pui tur khan min som sia ka hre chiang alom ka ti a ani po chuan maka tingang aniang ka som reng reng lo che min han ti le a o ti bakin ka chang to lo ka kalsana midang ho bula chuan ka thuta daya tunge ni china mi khani tang le ti chu ka ngai tu zui neu newa a mak ka ti khop mai ka beng bula ron phun ri neu newa ka thian nu lain ka zung lo zung tur pon min som lo a ti le loi boxi ka ngai tu na chu in sual boina sangang mai motor po chun siam zowa kan tlan le nga la thui fe kan tlan nu chuan kan tumram chu kan thleng ta a mi thi na po min lo tam tong renga tleirol te chuan thingpuin lo boi pui sang sanga reivak lo hnuwa in chunga chuan kan lut ta hloma reivak lo kan thut nu chuan pon lama ka thian nu nen chuan kan chuaka ka chaw bok nen kalkong kan thil ton wang te po kha niang ka mu chu chuak to ngang mai tlaiwar ve thei ta lo chu ka thian nu ka mel hriat te ina riak turin kan pani chuan kan chuk thla kan thleng thla chu engma soi lovin ka mu hil ngal mak mai atuk jing kho lo war chuan mi thin chu kan pan ve nga la ka thian te ka kalrol puite ho chu kan hodan turvel ka zota anni chuan mithi vui hundar som pani ni wangin chumi zo a tuma kaldar lowila eta zanri ei ngal turin min lo ho bura wangin kan nei khamdaruk vela chuak thei tura in nga yang an ti a ole ti pa chuan kan rian in lam chu kan pan le nga la reife kan nom nu chuan choi turin min lo phona kan chho le a zanria kan nei kham meu chuan daru ka lo pel to ho tur chuan kan tlan chuak le tanga la thui vak lo kan tlan nu chuan kan motor hnung chu ron ri rok mai kan vain kan hre o me kan dinga vai mim le fang ma phur vela tla kan rina wangin kan driver chu chuakin han en vela engma mu bok si lo motora chuan on lut le in han bek vela engma muwa hriat turom tak si lowa chuan atlan le ngal maya chuta thui po kan na tlan ma chuan kan ma hian tuemo meizial ron zu hi kan hmu a chuti rual chuan motor dar thlang veilam chu lungte hian a ron voma a ron vom na lungte po kan hu fiang reng kan zinga upa deuh ho chuan minzui ni don hi kan ho ngal mai sia hola phal lo ve te po ni yang an lo ti sep sep hlom chuti chung chuan kan tlan lui ta zela zunram thiar turin kan chuak hloma kan zung zo kan han in khal chuale hnu chuan mi pakhat kordum ha hi kan hmalam patling hlam ni thum vel ora hian lo ding reng maya motor light na chun fu chiang ang reng si ma se makdeu main azon kan thlen chuan engma hmu turom le si lo chuta thlanglam ka han hoi thla zuai chuan thlanglam kham lama kal liam thla duai duai mai chu ka hmu thut maya makka tilutuk chu om ngai na vak po ko shelo midang inan hmu ve ngem ti te ka ngai tua chuan lo hmu ve ni om takani ani chuan a soi thiam ngang mai chu thilra pom deuh mai chu motora kan lut kan tlan chuak le chiat tia ka soi ve sha mani apathum na kapi hi ma chawina oma
ria pui turin non ti a zandariat vela anin lampan chuan ka han kala ruwa sur boxi kare na om boxi lo nen kan muta a ka har le chuan sana ka han ena dar som pahnih le chan ve chia chia lo ni kare na lo eng to a chauka lam light on tura ka tho chuak chu tukvera tang chuan kan thenom te varanda light chu ron phezok zoka makka ti le ka hlau deuh reuh chuan light ka on zo chuan arangin ka mutna lam chu ka pana kamu ngal wata chutia ka mut nu rei lo te a chuan pon lama uibo tuar ri ka hrezui le ngala hau turin ka han thova pona ka han chuak chi mai chu mishing dum ve ka in thuam ni mai tur hi kan thenom te varanda chuan min hung chonjong hian a lo thuwa ka ding khong chiang lu tuk ina lu le ngal mai tuma ka han in her chu dingro ti ri hi ka hreta a makka ti lu tuk le hlau lu tuk chu engtik lai nge in chunga ka tlan lu po ko hrelo chu ti in chung ka lu hnu chuan ka veng deuh ta sota ma se tukvera tanga thenom te varanda ka va en le chu ka thil mu kha lo la thu reng chu ni in makka tin ka thina phudup dup thei khami kha tunge niang engthil nge niang mishing nge ram hoi ni tang ti hi ka inzot non fo thina ni min lo pharding lal thabera ni khachu in lo na jong turin khodanga ka kala ma se kan khuwa le na kan tho na khuwa hi sikle sadin munai nan lo e ma wangin hole mai ka tuma kan khuwa mi kan thian pa pakhat ke aya upadai si trak khal hi hemi khuwa omlai ni a anni po an ho ve don tho wangin an ruala an motora ho ve chu ka tumta a ke ti lova ama le handyman chia kan ni a thoveng tak le hadam tak chuan kan hota a handyman ni ka veila ma mu a kero alaya ka thu ti chuan kan tlan ta zela khodang dang te pel zelin thing shui khuwa le thing vai khuwa in kara hian painar ke mi oma chulai hmuna chuan tun ma in motor tam tak an lo accident to ni ti chuan kan tlan zela kan hnung lama motor nung theilo hi kan lo pot boka chulai accident na mun chu kan thleng trep to a handyman ro mu hil ka ti to kha heti hun lai hi zandariat velani to keipo mut ka tuma ka han ching ve sek chu vai pa pakhat hian min lo phar dinga ka thian pa driver chu ding ve maya vai tong chuan a lo bezung zunga keini lain thra thiam hek lo kan lo en ve topa chu vai pa chu motor chunga chuan lo lu te tuma ma se ka thian pa chuan a hlau deuh nge a kong khar te chu lok ta wata chu tia kan lo ding rei ve deuh hlek chu kan hnung lama motor nung theilo kan po na driver chuan kalta cheu enga tingein din vungvunga ti na lo awa alo mu ve nge mu ve lo ti po kan hrelo nung lampang chu kan hoi zoka kan hoi rei lem lo second ni thumba ka ni lowang chu tia hoi let le wata tlan le mai tum chu a han en le chuan chu vai pa chu lo bo dai mai ni chu tre deuh that pa hian ehe a bo dai ania a ti phul hluta ke po chuan makka ti khop mai a handyman ro amut tui ema wangin eng ma she ve lo ke chuan ka hlau ti ti to hle maya ma se kalan tir du lem lo kan tlan zela kho pakhata restaurant lo lain honga chuan kan cholta a kan ei kham ri lo te a kal le kan tum chu driver chu luak ta bor bor maya ei suala nei nge ai zong zong chu luak chuak le veka a zoi ngal der mai motor po khal theilo khop chuan a oma chulai hmuna chuan chol khomuangin driver har hun chu kan ngak ta topa jinglam dar khat vela ani poron har chianga kan tum lam panin kan kal le ta ni min lo bi kur eni pachuau kumsang ni som pariat kha ni a rei vak chula ni lo ai zol veng lun ve deuh pakhata hian in hun leing kan sa ve a kan saklai hian kan omna chak deuh tlema va pen hle deuh sia min hnuaya kan in vom lut ve ri ni kumlai hol kan sak zo don haya chuan zan khat chu ka zan mu hi ka muta chuak thei reng reng lo maya ka hara ka thole thina ka har tul tul ni ber hian ka ria achang le tho chuakin chaukalama te phein fridge tui vot te ka va in le khol khol thina chutia voi thum vel tuina room lama ka pheile
kanu le pa te mut na zon tuk verdar thalang pon lama chuan mei che pakhat maidang war pu mai hian min lo bi kur mai ni chu ka zum mu thut chu ka phude uzoka ka in rin main ka tre chuak luai mai ka thoma chun ka chung te chun ron hara room le lama ka u te nu pa po anon tlan phaya chutia ka tre hlut min rom boi pui lai vek chuan ka bulamureng ka umami chauka kal tuin turwala chu arang in tuipo la talo chuan ron tre phei ruaya keila kathil mu wanga lo phili boi bok ka umami la ron trap khur na sabok nen kan thoma in chung te le thenom hnai te po anon tlan lu ta ka u nen chuan in boi pui ta luaya chumi zan chuan kan mu le to lo kan tlai war ta thakani atuk chhun chofa khun om vela chuan kan har chiang dun ta dewa kan chung ta chuan chanchin min zot ngal wata ke chuan ka thil mu chu ka soi ngala ka u ero chu chauka tui de na bul bathroom chung lama tangin mei che pakhatin lo then khum ve thunga ni ome hemini la hian kanin saklai zo trep to room pani man thereng to a chuan ka uma minen kanin son thlamaka anu reilo te a ka u te nu pa non chuk thlave boka ani po hian thil to nan neya ma se kan hlawon rina wangin an soi du lo in kan sakzo chuan kanu te ponon in thiar thla a chutan ti na kan lo om leilok na ina khan nula pakhat thi nan lo muto ni ome tha ani ti nan soibok in kan lo don reng hian a chin chang shem hasalo lo ngot chu a fu chia lo in lo sheve mai don nia laldin pui di din rau thla siam te aral te rem sang pui pa boite du tok toro kan mangai vek chelom adam tola thlamwang takin chol toro he tiang rengai kho sakai om te chuan nang mangai tu le I mangai te hi engtin nge kan omang kho eng chu soilo kho thima po kan hoi ngam do nim ni kanangoi ngoya ka trap ni tin thin ti se tu chu nang mai ni kha he thu soi tu hi di dinini ni an fanu nei chun di dini di tiang ko thin anau pan lai tang po thuoi thei em mai awangoi choi ve han ti dona a chetla kwal ve lin nun ti hlim em si a har le hlei rual ani lai po a khoisu an ti chun kalsan mak thei nau pang hlim pui om ngai na tom le thlamwon pui om di dini chu alo pui tling ve zela alo tlei rol chuak nung changte chuan mi te tan hun poimo le mamo achanga iswa zirtir som pani zinga tu fai mu beraniang tin aloina ko shan upa phei chuan a soi nge chu tiang khopa nung changmoi le mel tha sualna pian pui ve lo niang ti khopa muingi le nun ngil elei an chedong hi sualna nei lo ake pha hian ra phu lo ti hel khopan soilui lui chuan har satna le she om na ra phlak taka tonga a eng zonga lo suang tu khovel zongjong te chuan mangchia changta si khovel tukver puan zara lo keu khan ai po hlan tu le she om taka thlakua lai pai tu anu ngur tlong pui chuan di dinitan hian anu na hlana rai che thi kan tiang hi niang chu di dini hi zai chuangai ni a anu hi hrisel lo nen a en kol tu doctor le nurse te pon buaya di dini nungdama piang ani chuan nguri hian atur dona ani lo chuan nguri hian damna chansa nei jok ti chuan di dini chu lo pianga anu ero chuan a fanuta na nu na hlan ta ni a mel thatna le anun moina hian a kengtela apa ne nan om du na apa chuan a duat boka turwal ma ot bik lo ma se zan khatan mu chu di dini hian a pa hna ri hria zandanga po hna thin ma se a thori chuan zandanga ang lo tlat apa chu wa en dika adik lo ti in midang punturin atlan chuak ngala an then rual thaten local khoman hu meu chuan leidai thuariat hnuai chatuan sumtol kai turin a raw thaleng chuan a sak ruanga thlauta ni amak ve mai ti ro kan YouTube channel nei tu ten thun lo posa an hung comment kan oi ang deuh hian di dini chungchanga ron sel tu thu chu atam jok inan zoma he tiang din huna om tak nuwa bel tur chu ani apa naw pilo momi ni a ani la hi zuzuar a hlep tur a in zo thleve nep theyang khani a toy zong in soi tamai la apa thi nu a ani teina omatang chuan kumruk lai lo liam ve ta a zuzuar in atang chuan zantina in khoma lam tu la po mi khol lo berani a pathian she berani bok
ma se inkhom banga hon laya ani te ina zurui por tak tak lo leng ten ifanu hi lo wa ho har ve ti te ani nge in alo ho trep to ang min do regular piang in neyang ti tong ka ma hriat te khan aril ru chu eng tin tak na ang mo arum ve vong vong thinang ti la soi thei ni lo zana lo thlenga tui taka mutlai chuan mi pakhat chuan alo bo thuta rak chuak wakin kani min puiro ati a chuta ani pasal siam tharala chuan ini awani mo lomom local te hei iwanu hiana ko che ni hi lo puiro tin ani pasal chu zalo zet hian anui luya pilomom po chu lo lutin din pui ngoi hle la to ka ni mai areinang ti du lekina chua san le ngala ti chuan di dini chu meng vai ruaya engma shelovina omta ni April ni ruk sang khazakwa somkwa pariata chuan luhai bura pilomom thau chuan din pui la thau na nge ti na vin tuara ma se chang tu nei lo aruma han luta athil mu chona ti phuzok mai di dini chu nunna nei to lo ti hriat takin a khumbul chuata chona lo mu a amit la chu meng kur le ngal pilomo mi chu tlan chuak ngal watin an thenom khoveng te puna mitam takril ru khoya adin hun hriat ten nang khonga ya thalai teril ru khoina hle bok chuta noila manen chuan angkha chi tatlat hloma chu mei chelai na tom tak chuan lei hnoi thima belta ni no pangkholai leng an tap hole chuwa chu thina upalam leng hoina din dini te in hnuai tanga chhoi fathlok chuak an hu thina khowar don lam hnaya zalutuk maya mei chenui ri te a hnu loka chuak me ma tapri ten hre thin boka chu o chu kar khat liam ta boral ta din dini orol nge ni pilomo mi mu chuan kongka ke kri voi tam taka hria awa hon lain tu ma hungai bok si lo a hrisel na tla niama chon ei lai te hian zalutuk tak mai hian anui war thina anui zo chi a hi lungai mele mem hian angoi le vung thin bok chu tinga om tareng chu a hrisel na thalo zual zela amu manga la din dini bak mu nei ngai lo a mu dan la chu arap thlak theyang beri na mu thina a har nu te hian thlan na lo bol hu zu i zel zan reila ma te hian an kot kaya di dini chu mu ani thina lung chedewa trap chungin ani lomomi te in lam chu pana zatak mai hian anui le war thina pusiama ani pasal po hian mutmu tu ngai lo anu puiwa nu nge mai zan lai za me ma nui nuwa akhwa sikluate zingan tholima anin chunga ke hniak lo in tlar dup mai te anin hnoi no pangza me ma nui pa pusiama te thi hun tur tia soi zut te chun hre thina an hlau tak zetani ani lo momidam tha thei mi lo khosik tlun lok pusiaman dam doye pek ruala alo khi vur zel te chuan pusiamaril ru ti buaya a chok boi veka ani nu pa po chuan di din dam lain lo ti khongai thlak thin zia ten ngai tua chuak lo theilova anin chhir tak zeta in chhira so to bok si lo chuta pusiama in chhir lu tuk chuan adu lo chunga swaldan te le are hlum dan te chu ngai tua le ta ama chu in ok hlum taringot maya anu pui pilomo mi po awa nu thlaina ti boina sate ma wangin aril rupa ngai thei to lova miang maya khosa in a khovel mandan chuan ang khuwa fan chuaka chu tiang te ni ta ka chuan di ni rau thla poina tuma hlen ti hria in muang in a cholta a thom hriat turom to ngai lova are hlen ta mak mai ani ma se tun thleng hian a khomi te ho po in an khongai ziale an laina zian la soi chuak fo thina ni kapudam lo kha nun hlimi namte nu te i kumsang ni som parukha ni a kapu kanu pa hi kumsomriat palimi ni in lunglam thalo wangin en kolme ka ni a that chak lo wang le zan khat mit chin tok thut theidin huna oma wangin chungte ho ko khom kan ni a keipo ka unau te nen ria pui turin kan phei ve a kan veng kar hi hla ve angarenga he ton hriat bua sei tunu utlong pui te veng ram hlun no ta lo om ta angila kapu te om na hi zema bok ang velani keini po chuan ala dam lai mu kan du wangin om chil ve deuh hlek tumakal kan ni kan pheizan hian biak tla ka om to lova
aron tong vai le thin ti lo chu ma se atuk le zana omdane rodang tazar mai damlo khum betamu to engma ti thei to lo an khoi anga om to chu zanlai dar som pani le chan vevel ni taing ka ria zunzunga ka tho chuak tur hian amut na khuma lo thulo hi ka wa mu a min lo en reng mai keichuan aron dam thadeu aron kang ve deuh nia ngain pui lo tho chuak thelo ka van lom tak tin ka va pana heti lai hian ka chungte dangero an lo men riman chau thlan ema wangin an mu hil bor bor hlomani ti chuan ka pu chu pangte ka va khoya alo dai diak mai boxi pui thaim min riem engtin ngei om voti tiem ti te chuan ka bemol mola chumi pa chuan akor hak lai te chu vota ti takin tin ka hak thua tira ani la chuan engma soilo le mit khap lek lo chuan min en run reng boxi amak chu ka ti vedet chutia ka betareng chu ka pu chuan a ban veilam hi ron lek chuaka ka maya ron chul ta hliau hliawa keila in mit tui parol ti ti deuh chung hian pu min nga em ni keipon ka ngai lu tuk che damwat la thon thu te min hril le la ka ti sin ka ti a ka pu po chuan voi khat chu mi tarong khap fuka zoi muang chuan amut na chuan amu thlale tariai riaya chutia mu that le ta ka chuan ti in zung turin toilet ka pan san ta a ka zung zo ka lut le ama pel tur zonga ka khal chu ka pu chuan a kut vot tak mai chuan ka bana hian aron man chat maya ka phu ve zuk thei chuta ka pu ka en chu lo menga aka hi lo ang waka chunglam pang chu en le zuk zuk thin ke po chuan chunglam chu ka han en ve a engma ka musi lo aom dan khamak ka ti tak zeta aruk tak phei chuan ma ni pu te ma ni se ka hlau ve det chutia ka ang pho chunga chunglam en le thin kara chuan aron kai ta thut maya aron meng pual waka chuta tak chuan ka chungte mu hil ho chu ka au tho ta hloma anon tho chak chaka anon boi puya chuta chia chuan ka pu chu leng or orin achang le ron meng pual waka ka bana chelna la thla dul du boxi lo a merna tual tuala kana tilu tuk chu ka tre deuh that mai ka pute te ho chuan thei top chu in ka kuta merna chun la thla thei sha ma tlema hla deuh le ka chuan ka tlan phei nga la chuti chung chuan ka pu chuan theile theilo hian a kuthian minon hui le sham shama ma se min man bet le tlat ka hlowa wangin ka kal hnai ngam talo mit tui tla chung chuan ka lo thlira chuta thok le khata oron chhuwa kokin oi ka nu na lutuk aron ti a azoi noka a cha thlazui ngal hetia cha thlak rual hian thenom khoweng te ho chuan ka pu te ina tanga chhoi falo thlok chuak an lo mulhom ni turani an soi nak nak hlom amak ka ti hle a tun thlenga ka pu thi tur chal changvel ka mit thla chang hian ka mul thi la ding ur ur thin amak po ka ti tak zet boliam ka charna thilmak khongai thara thumha toite nei ve lokila he thil hi ka ton ni lovin ka thian pa thil ton ani a ani hiram mil tharani in milatin gang ko thin nikum sang ni som ni pali october thla thil thleng kha ni a he thil hi atak nge thleng ni in then khatan chuna hlo om lem lowang ma se heti hun lai hiang kum som pali vel chau kalani a hun lai kha chuan hlo tham fe chu ni ve ni kan khoming ka thupanga ya wangin min lo hre thiam mai don nia second term exam zo school kan chol lai vel ani a ke ni thian ho chu jing le chuna na thokin tlaila ma hian in som khomin kan veng fi la in khel turing gangkal thina he feel thi kan khuwa tang hian a fal deuh hlekani tlai khat chu kan thian ho chon kan ti dan ngai te bokin in khel tur chon gangkal le ta a he ta hian ani ka dam chunga ka thei hil le to lo tur thil ka ton tak chu ni fil kan zu thlen chuan tlangwal ho lo in khela kan chang lo chiang hle in khelen pa chuan kan thu mai maya ma se chuti om top aya chuan ti in asira chuan kan lo wa in khel ve a asir ti mai la fil bul deuh loka hian badminton ho lo oma chumi khot zaw wak lowa chuan alien ho in khel zo nga pain kan in khel mai maya anu fe a chuan bol chu kan thlang ko pangtlem oi deuh hleka chuan kan pet lumta a ma se kala charpei mai lo wang chuan tlangwal in khel chu thu pain ka en koi le a khata ka lo char nga lo kha
tun thleng hian kala in chhir anu deuh le ka chuan chhar tur chuan ka zukkal ve ta nge a ma se ka pet puite ho kha an lo ho rem vek to a ka ngei hlom zia chu ka kal thlak hun lai vel hi tlai dar nga bor vel ni in khuwa thim lek lek to a ka thian ta then khat la om ma se ka som du lem lo ke maing ka kal thlata a bol chu rei ve deuh ka zon hnu po chuan kala hmu mai lo khuwa thim tawng reng bok si naktu khowara ka zong mayang tin ka chhole a ka hoi chhopa kan hoi kual chu ka ding lam deuh kora chuan bol chu ka va mulhol maya rang taking ka va chhar nga la chu tia bol kala tur ka kun ka hoi chhole chia chu ka ma hian patling dum lian deuh mai ka muthut maya a bulvela chuan an lo om nual maya min lo hual ti la ka soi sual om lo mange chuta ka ma mi chuan a khup dom meu hian min lo mel ta vong vong maya ka hlau lutuk chu om ngai na po ka shelo ka mur chuak vek hi ni mai chuta ka tlan thuta khoila ya nge ka tlan po ka shelo bol keng in chak tak chuan ka hmalam chu ka pan ni mai in ka ria ka hnung lama chuan ke pen ri chu ron ri chhota sung sung maya ari tang ringot po chuan pakhat ai nan tam ti po hriat thei katlan zela kan bol pe na chu ka han thleng ni mai in ka ria ni kho shelovin ka om zui nga la ka thian ten min lo boi so min lo hruai honga kan veng upa pani te chuan ni kho shelo ko om lai chuan ka thlan lo zuk kova a hnu loka ka har chuak ve ta ni ome chutia ka har chu lai chuan ka pa bula hiang ka lo thu a ka pa ngai to ti an hria chuan ka chung te le in leng then kha tho chu an lo hnai ngal wata ka pa chuan ka thil ton chu soi tur chuan min lo ti a tir te tang ka hril ta veka min lo khongai hlom khop mai kanu phei chu a mi tui lo thla pur maya ka pa chuan iron kalsan top chui ti tha ni chu kutlak te han tumlang chuan I chunga thil poizok po thleng the ani a ti hial he ka thil to na wang hian kar khat chung vel chu in chunga ka tom deuh top maya thlakhat nu vela ngai ka o vele thei chawani a hnuwa ka thil ton na hmuna kan zukkal le chu khang ho ram hoi ti mayang ka hmu na ho te kha mishing pa ngai tan chuan din mai theina tur po ni lo invon tan na tur te omani lo chuan ka tlan chhona te kan en le chu a mak ka ti khop mai ka bol charna hmuna tanga ka chho chhona hmun chu hla deuh mai hi ni a mishing pa ngai tan chuan tlan ngai na om lo shim mak ve tak chu ni ka mut pui kha tunge ni yang seri zirliani zaute kumsang ni som pali kha ni a kan unaw in aizol lama na ka neya wangin in luat tur kan zonga kan unaw hi rual ve deuh ni in pasari loi kan ni a kei hi anau pang berdot tu ni in kanaw chia hi mei chia tho ni ka u chia te pani hi mi pa ve ven ni a anni po hian sarkar nan mu thara wangin in luat tur kan zonga kei pon private school a zirtir tu na ka mu ve bok kanau pang ber melisa yero college kal lai ni in PUC akal chutia ngor taka in luat tur zong ta chuan aizol chimlam tlak deng lama in luat tur kan hu ve ta a chu in chu mei tha in ni in sak tharani ama anei tu nu chu achung ber kong ana omani a atu te pani high school zirlai om pui bok a hnuai lamero luat thein chhong thum vela siamani a keini chu chhong ni na omin achunga room pani oma kan room hi lian deuh zok kan room a hian khum pani chu da theiza na ni a thlanglam dep le chaklam depa kan da a chaklam depa mi ero chungte ron jin thla ho mut nan kan da a kele kanaw melisai mut na chu thlanglam depani kan mut na thlang tuk ver le kan khuming kara hian patling hlam thum vel or chau hi ola oma a thanglam bang tuk ver bula hian dokan sei ve deuh kan da ni chu tianga tharuk vel kan lu tong tia chuan zan khat chu kanaw milisa in a thian nu teina le khazira tum thu le alo ho tlai deuh don thu soya keipo chuan ka o liam ve puata jinglam dar ni chhovel ni taing ka hria pumlamin ro ron rel ta ka chuan toilet lama voi ni vel ka tlana chutia voi ni ka in thiar zo ka chuak room ka pan chu kan khum kanaw mut na lam chu mishing muang mai hian alo pong deuh thar maya ka ngai tuana chuan kanaw ron honga aron muzui ve tura ka ngaya
kamu ve mi a kamut rual chuan ilo wa ho har ve boi ka ti a ma se min chang lo alo ho a amuta chu ema wangin amu hil zuya ka nga ya keipo chu kanaw lam ni lo chaklam hoin ka in hera kamu hil zui ve ta ni chutia ka mun nu reipola ni lawang tia chuan ka phone chu ron hor ta dar dar maya ka la ka en chiang chu kanaw milisai hian min lo kola ka han la chu ka lo ho man ta lo mai hei ka thian nu naw pumana thuta damdoin lama kan tlan phei puya ka kal ve ta mai zinga ka ron ho mayang aron ti ta ni chu ka tim deuh chuai thei tongpo ka tong chuak lei thei lo o khur dar dar chung chuan engtin mo ilo la ho lo mo ka ti a kanaw chuan enge om zia aron ti a ha se chil nok nok chung chuan ilo ho si lo chuan tunge ka bulamu hiniang ka ti thop ta sata chu ti rual chuan ka bulamu chu ron che hruta minon dek zawani chu ka tho chuak zoka phone po da tamai lo chuan tungei ni engwang nge ron mut ve ngot o khur dar dar chuan ka ti a chu ti lai chuan ka phone atang chuan ka naw chuan enge I thaim engtin ngei om aron tilom loma ka chang thei to lo voi ni vel chu inkar hlat deuh hian aron chele hrut thina ka hlau lutuk chuan bangle lama ka umu te chu ka au ta chula ka khur ngal char char mai bok ka thoma chuan ka u te pani chu non tlan lu ta chu ti lai tak chuan ka bulamu pong thur chu ron thep suaya lim thladum hi thlanglam tuk ver lama chu na phe thlavuaya ka u pakhat phei chu ding chotin kha enge a ti deuh tuara ka u no pangjok chuan boi thaim engtin ngei om tin min boi som hala chutia kan ri hluai chu in chung tele in hnuai te po ron tho chuakin kanina chuan anon tlan lu ta ka u chuan awa hona chinchang ten lo zot hala ma se ka u lein engma sei the nei bik lo kan tlai war ta zakani jingda rukring main kanaw poron ho a tuk thron ei hun lai om vela chuan ka har thapa nga ya chinchang te min zo chuan keipo chuan pe he lovin ka hril fai ta veka ama kan tin an ham hai hlom hle kan thenom pa kum som sari mi vel lo lu chuan hein asam tai pani la ya hein lo tu nula pakhat lo in olhum to thuron soya chumi chu ni kan ring deuh vek heta tang hian he kanin lua hian kanom ngam to lova in lo tur dang kan zong ta a van nei thlak tak mai in veng chak lama in sak thar tho nuaya kanin son chhota a tun thleng hian kan la om ato bernatan birthday nei tunu kanu thil ton mak lo om em ni si lo a soi chua zen zen lo hian kan clip do na nge a soi angin soi tamai la kumsang kha zakwa somnga chho a lo bera somnga pasari somnga pariat vela ni mai thei kan tlei rol chua ve lai ni heti lai hian khoru liana kan la om lai ni a kan kot maya hian kan nu rual hi thi a thi tangani ni na zana ni mai thei jun chuakin min ti hara zung tura ka chua chuan ni hni liam ta maya boral nu chu anin sir an vok cha chumna chu na lo thu a vok cho lo chok hlo mai ani ka va muthut chu makka ti hle a chu ti eme min hlo na vakero ka nei lo ma se ka va mu chiang ang reng si a vok cho boi pui a vilvel chu ka thlek ta renga ani poin minon mu ve ni turani ading deuh data ma se hoilet le ngalin a tham ral deuh ngala ni mai a makka ti takzet ka hlau em san lova ma se mithi to hnu kha tiang anga chianga mu kha chu thil nuam chu ni chia lo